Hop zau chanila kan lo lo ma che pasal tha kap moya sakmel rau thaleng bung som ni pathum na ziak tu tuang te pa zo te valu paro kunga chuan an hiam kol lai chuan ri adai to ring lova a top lama a thu sei te kha ari tok tok ani maya chu wangin a hun top chu nuam dewa mantir adu wangin amut na te siam that sakin arem theyang berin amuta chu chu ati thei tok ani ri sia khuwa awardon trep tia chuan valu paro kunga chuan kap moya kha kan thla tham chuan a thalovang zabiak i zui thuayang u ti in aliam na lam chu panin pangavel zet chu an liam ve a midang kaldu ve te ero an nar ani kho en hu chuan kap moya nu chu an han zonga reilo te a muin a nu chu an chui ta a tuang takin a nu hlo mi lawin an chui ta zela lui pui ruam chu a hlim duai to tia chuan an ma triau luya chuan silai ri han ri zot le a nu a ri le zot chu an sia a man mo takin triau lui lam pan chuan an tlana an tlan pa chuan silai han ri le thin te chu an hre theya nakina chuan an omna rala tangin ral le lam mi pakhat thian alo kapa chuti lai chuan ral le lama tangin an ron ka ve boka in lan lo hian silai an ron ka na mun chu chin che in uluk takin an silai chuan an tin zela then khat chu kap moya kianga chukin silai an so sau maya kap moya chuan a han ka le chuan an ron chang le zata chutia an ron kap let le chi chu valu paro kunga te ho chuan an han kap ve ngal zata natuar te thom chu ari ngal mai ani anin dai deuh to wangin pum sa mundanga a om le om lo chu an zonga an thlang dewa chuan pum pakhat an hua an paruk chuan an kai thei mai an rina wangin chulama chuan angkal thangala chutia thanglam pana pum an in kartura an kalai chuan rale lamatangin silai aron ria kap moya chu apai noka atuta a phen tur zongin andar haka chuta silai ron puana lama chuan an kablet veta a khuwa athim tan to a chet a haw tak tan hle to ani kap moya thin rim chu arum ngal ngala a thian ten hena chuan ngai tuam kanilave ka chon puara min kapa kal ero chu a har deuh mai thei tiang hol chuan ka kal mai thein ka ring atia valu paro kunga chuan a han en chianga kap moya chu han kal thei sia sa ni in a shelova a chon puar an ka na chu a kophur maya aru ero a khoilo ni in a sia a hliam chu an tifaya ram hul dam doi an hriatang ang te chu an hnoin an tuama khuwa in athim nan to don boxia zui lova kirsan mai chu tha in an sia an te chu tu tenge an ni an hriat to boka wangin ko kim zoka be tha in an sia ka moya chuan zon chu du lo hle ma se akal thei lo wangin an buk lampan chuan an zon hota ka moya chuan chutia a thian te zon ngaya a han om chu she om ati tak meu mewa adu dan tak zok chu vom to na te uma an khobu thenga thua fai vek kha adu dan ani tuna hian adu dana an ti theilo na chan chu ama wangani ti asia a in thiam lawin a thin rim tak zetani nu chui buai ngai lova ho an ne boka zanlai pel hreta an buk chu an thlenga an thian ten an ron in zon ho an mu chuan an ngai alo thalo man viawa ma se an zon ber chu a harin atumru ber alo ni sia an tho huai mayani zanrei to lam ma ni se
cho an ei mu mal lo wangin lo thleng thar ho tan chuan cho thing le cho me thing te chu an siam saka cho me thing an han lum chu sakhi chek le asarim han nam veng chuan an ril tram a chok thowa zan rei to lama an tram chol lo chawani an kalbo chung khan lom kunga chuan sakhi alo kap chu ni in adam lo ber kap mo ya chu a ril tram ber ni in sakhi chek ho phrui hrui chung chuan biang sol porin cho chu abara chodai le sakhi salum larmai atui hang le achek lum thar savat wat mai chu alo in me zo ke em hi alo ni a zalo ma phei chuan akap tu lom kunga chu lom thu ashil bang lova an pur tang ngang maya ral ho chu han hlau tur em an om to lo boka lungbuang takin chu zan chu an muta a ka moya chu aliam chuan atur deuh renga wangin amu mai theilova khowar don lama chuan tui takin amua mumanga amu zen lo hemi zan hian amua amu manga chuan a hriat ngai lo muna hian alo ama amu phaka chuan khuwa hi alo ama chu khuwa chuan kaltumin a han thodona a che thei tlat lo maya chutia a en reng lai chuan nu pakhat lim taka kholaya kal hi amua amu to nuani ti asia chuti lai chuan alam ron hoin ama chu aron thlir reng hian asia a han en chian chuan anu alo ni reng maya a han awdona a hroka hian no tu om ang main alo aw thei tlat lo maya anu chuan ron biak hi atuma anu opo chu a hre thei bik lova chuti lai chuan a hmangai em jing pui chu anu kianga chuan ron dingin ama chu chiang tak hian aron en ve a atongka in engma soilo ma se a hmangai em ani ti chu amit menga chuan chiang takin a hre theya chuta patling pakat thi ron kal lein chu pa po chu a hmu hnu ni in a hria ma se tunge ani a hrelo ti chuan a hmel hriat dang te po chu ron in lan zelin ama chu an ron en vek hian a hria a an ba ni omna lama kaltum chuan thei to pin han tala a che hlei thei si lova a en reng lai chuan chung mi sang a hmu te chu an ral riai ya anu chu a aw vaka a o a chuak thei si lo a han tal le vaka a ke chu na zok hian a hria a har ta a tal zong in a kena chu a lo so pal chu ni in a khosik chu apang a lo savur maya vot ati in a khur bewa nakina chuan zaloma chuan mei chu chem alin ani chu mei pui bula chuan an mut boka a khosik po chu azi om vele ta amu mang chu angai tu le ta a chung te thi to nu chuan lainat takin an ron kanani mai hian a hria a hmangai kalta te chuan an ron thei ngil bik lo ni in a hria a khuwa a harvong mai ani atakin a hmu thei to si lova mumang lama an ron in lar ni mai in a hria mumanga chau an hmel chu mu thei to ma se an ompui rengani arin na chuan a tha ati muang ve em ani he khovela hian mule to don lo ma se raw thaleng tal chu mumang lama mu zel mai aduwa an sakmel raw thaleng chu engtika tak tong leang bo anate po chu dam huwa hian a hria chuti rualin alunga leng em thunga ataka muthei to lo ma se voi khattal ton le chu achak em maya jingim hel mu le ngot po chu atan chuan damna thlen thei tu ani in a hria an hlimni toite chu ngai tu le tin amungoi le zinga chuan an thosang sanga tuk thuan te buat sain an phevat vatlama ka moya chuan engma ti velova om chu se omati ngei mai a thian te chu an che sok boxi thian te an chet laya lo om mai bik chu nuam lo ati tak zetani tuk thuan chu an pei thuaya choi kham chuan ho turin an siama
kap mo ye ke chu an zon zonga a in then lo na tur le a in tau pal laka ve na turin themte an do saka an cher khong bur maya ru tiak le ul niloma se a ke hliam chu aveng ve hle in asia atan po anom zok deu ringin rotlon khong thatak satin puan to lain an zon ta zoka akere ka thungin a zona chuan an kai saka rin ain alo nuamin kalchak pui po alo ol samjok dai hi alo nia she om lutuk lawin an zon thei pha ta ni an kallam khan ria buk mumal nei lo khan an riak kha ania buk sak an ngai awang le hiam zon an nia wangin vok chope khun pel hreta buk sual mun tur an thlenga chuta chuan buk sualin thing an foma chuti lai chuan wal upa chuan zabia ka hena chuan chome zongin lova chuak mai ta che hei kan tam tho boka ria buk chu kan pei thuai thawin ka ring zan ria mele naktuk me hi zon tho angai dona lo in ma khoi hi a that jok ka ringe ti in atir chuaka zabia ka chuan ngoi rengin wal upa soi chu azoma aselai chu lain anron kalna lamual su tur chuan aliam ta zabia ka liam hu chuan midang chuan an buk saklai chu an sajung zunga an sakzo chuan thingro fom lein an buk tuala chuan mai pui chom thei mai turin an keu vum thur maya saurungai po ni se an urne khopang le zanria chu an han buai pui le a ro lian tak tak mai pui sira chuan an hung tlar re ta thut maya atui atoka an da to chuan vilvak angai lova mai pui sa chuan a so bor maya maubura chochum thang lom kunga chuan rol thar ho chu vil pa in ati dan a thil zela an chochum chu atui akang tan ve le chuan na thial na in an khuang tuama mailing thai chuakin mailingin aur phak to ka hla a chuan thing tuaya an khama chuta chuan an chochum chu an hungtlar dala akha tokin an her zela a min nuwa khoi anom deuh nan an hung dai ta chobel an vil zo po chuan zabia ka mel mu tur alo omlo a hlo cham ani te an ring rum to a chuti lai chuan zabia ka chuan sasuk patuai akikak tan to hi alu aron hona chulama chuan tlangwal tamjok chu an liam hala chuti lai chuan an pia in lama chuan saki huk thot thom alo oma khua athim chel to a walu paro kunga chuan zaloman hena chuan sakhi chu vave turin atia zaloma po chuan chak takin chulam pan chuan achuak ngala an re tak dia ka chuan kap moya po chu akhua harlek leka buk chunga chuan ban ngengin athu khurmaya chu tiang huna thiante sachantur ka nom zia lo hre to ani wangin zabia ka chu alom puin zaloma po chu ron hlotling ngei se ti in adu sak em mayani chutia ngoi renga thua a in ngai tu lai chuan wal upa chuan a khongai deu nge ni aron thut maya pasal tha iwangai tu mu konve nizan khan imu kha irum ham renga inuam vak lawem ni aron tia ka moya chuan nuame mumang te kanaya kamutui khop mai ti in alo changa walu pa chuan imut thei chuan a thani chu imu mang khan alu adeu che ani karinga voin chu ingoi deu veng reng maya thil hi a thazonga ngai tu ram turani vanduai bera kanin ngai lai hian keini aya vanduai zoki an lo la om zel ania van nei per ni aharang bokin vanduai per ni po aharania i chan hi ka ngai tua fowa heti chung hian i thian ta jinga i thil ti tura har satna in siam i du tlat lo hi ka chuang che a patling taka om zirzel don ya atia ka moya chuan chan tuma aka a an zuai lai chuan an pia mola chuan silai puak ri an sia valupa ro kunga chuan
zaloma chuan aka pani don chu helai naya ron hukta chu alu aron zuar ani katimai zaloma kha kap turin katir ta ni kha atia chuti lai chuan sajuk sapur ho po anon thleng tak taka sa chu an han chan thuai thuaya ako chung le achek chu chumin ako chung po mun thum laia an chuma chuta chuan asatha po an tel zela achekero chu mun ya chumin meipui chu an sachumna robur chuan nai takin an aitira chutia an sachan an buipui mam lai chuan zaloma chuan sakichal aron akhonal nal mai boka chu buipui zui zatin asa chu rep turin an chana achek le ako chungero chu a hranpa ngatin an chhum le a sakhu in a han ur chuan choi an chak tlang hle mai sarep na tur buipuin an chele ta suau maya an sarep na chuan sasang hi an vom kai nol maya an han ur taka an re far tluk maya ni reilo te a sarep po chu an ur hil thuaya re fip turin mei chu an chombel sawa an sarep ringot po chuan chulai bo ruak chu alu ne nge mai zanria tuinai tak chu an kil le ta a mani an chet vel dan nen chuan a in anglo hle mai thamuang takin zanria chu an kila manmo mi alavin an eita upaberin a barma chuan itin ei chak viau ma se tu man an barma salo upaberin a bar che chu an in ei mayang ti laom khophian an chonol ana an ei don chobemo an ti lain rol thar deuh te chu an ding sap maya ka moya chu a thian ta zinga chokil chu arem chan lawa wangin buk nai te a chuan a hrangin a cho ei tur an pe sachek le ako chung a han meu chuan ati har sot mayani sarepur chuan anin chok zaka tai mafal ni tumin an che sok lama zanlai pel thlengin sa chu an repa valupa thu angin an muwa an mutnu chuan a harapia ngin mei chu vurbelin an tu tlaiwar thaka sapo are fip tale mai zinga chuan sapurna tur bomrang an ta sa hi mi somni zat in sem tur chuan atam lutuk lava an ralak thil tele thildang han phur honan chuan angai tlat boxia chu a chapa mi zon tur an nei bok nen arem chang don hle in an ria ani an phur chu arem chan danin anin phur chok maya ka moya po chu amani te ngai to chuan anuam to hle ma se zon lo chuan tiang hola hankal na chi ani lawa wangin ankal son mo hle ani she hle ma se an zon le tange nge khuwa an nai dewa ankal chak tul mai khuwa an nai tak nuwa phei chuan ui zon ang mayan ni ankal chak to kher maya achang chuan an mi zon po chu an refum fe to lowemo ti mai tur hi ani khodai chu thimrualin an thlenga chuta ka moya chu khuwa zon tlang mai an rela ka moya chuan adu bi ko zo lo maya engma soi angai lo ati tlatawangin chumi zan chu a thian te jinga chuan man atum ve tlata ani po chuan ama berin chutia a chau tlat chuan ti in antilui du tabik lova ati ra chuan hlado an cham phota chumin huwa chuan bo hla chamin tlang an tirta ut mai le an thoma chuan midang khuwa om te po chu ti zau thawin zanria ki lai te chu a thong thova tlangwal te chuan zolbuk panin chuta chuan rei om lovin lalmuala chuan silai nen an chuak khoma tlang tlir chu lo chhon ve in silai an lon un maya zu nen an rive renga dai pona uar takin tlang an tlir reng boka bo hla nen silai chatlak manglawin an lon un mai boka an tlaiwar chiang kher mai jing khowar don naya chuan
ama zong ain an uara silai an kap ur sawa bo hlapo an cham top thei lawemo ti mai turin an cham uara khua ala chuan an ngui wang laia chok tho tura an thom du ber ani boka an lo chon thakher mai lote tan chuan lo tlin na a po an phubalak na thom ani te lawangin a hlu in an ngai hlu em maya an han che dan chu an ngai thachak to tak zetani khua awarta lalle mi puite chu dai lam pan chuan an chuak ta hum mai le an tlangwal ral lukhaya ron hote chu enge an chanchin hriat chu an chak tak zeta chu mi tu ka tlang thangin zabia ka ar ke ziak a han ban hnap mai chu ka moya chuan mu hre om ati kher mai mi mu lavin amit tui chu a hruzau zawa atan po nulaten ar ke ziak chu hlan ve ma se jing pui chu a hre chuak lo thei si lawa adu angtal chuan phuba la thei chu ni se azia deuh tur ma se nungdamin an la om ni a hriat na chuan alung oi atikim thei lawa arang thei ang bera phuba la tura chuale chu alatum fanani chuta lal chuan a hriat chak ber an chet dan chu sei turin wal upa chu a phut tamau maya khochunga soyatan a khek thei thlot lawani wal upa ro kunga chuan an chet dan zong te chu soin ka moya tangkai siale kong asa ko ka wanga an hlo thlingan ni thu te chu soin tiau kama anin ka le ka moya ka fu ani dan te chenin a soita a lalle upa te lom tu tuk chuan ka moya chu ke akal an phal tlat lo mai an in thleng zon turin tlangwal ho chu an sila ka moya chuan akal thei thu le ngai tu om ani lo thu a soingial po in an zon lui ta tho ani ri thei zong khong ri chungin khuwa chu an pana ral lu chu sialin an aya chumini nileng chuan an ribu bung maya ka moya po theilavin apoi mo lai chu thiante puina in atling tlavele sama azonga za chuan atel bik lo ma se lalle upaten achet dan an hriat khan atul angin an puya chumini chuan tiang holin har satak chungin ralu alam ve sama midang chu aphalo hle na a minga telve sim kha atul anti tlata wangin hlim takin amang ve ta thawani ral matong ani miau awang le achet danin lallung ti oi miau hekle achang chuan azaka mi pahniin andom angai chang a om hial zoka an lam tak lai phei chuan an sira midang tanpui na in a in thiar filim zokani nula hoin an lam pui lai te chuan jingpui aril ruwa alang lo thei lawa a hril hai lutuk chuan engma soi lavin amel ngai alo mel le tlok mai thina ralu an lam zo chu ka moya chuan kan tu anei thale mai lal chung kwa atangin kan tu anei zut maya lal fanu te po chuan artui kengin an ron kana mi an thajo pau le akho harna chuan abuan na sa emoti mai tur hi ani loisia nula an han che deuh le aril ruwa jingpui alang sarting mai si mubang lama raw thaleng tal ton le hi achak ngoi thin bu tu a hunta ka moya chu bu tu chung zong engma ti thei lovin khua chuan a om top maya achangin puma te kalin upa bu tu a kalve theilo te ti chu angai thlathina chu tiang reng chuan ni tin mai hian ni atum toy thina ni pum ti chu ngai nom hi ati thei em a englam po hi seise atan thuthar atam zo ka wangin bengwa nan amang na sale mai nikhat chu choma chanve zet ina a om hnuin puma chuan a han kala thirdeng pa chuan hreipui alo chera lal upa vungtona zaw sang apa tia an ko chuan hreipui alo cherti chuni in an zolbu kin leng hlun
sang thuma pa zathianga pa le pau khupa pa te lo amin saitlu ka tanga lo phei thangkunga pa po chu alo tel ve a ka moya mel an mu chuan an ral run chanchin an hriat ang te chu sein ka moya chu an faklua ma chuta ral run chungchang chu an soya sukte havin lungsum an run hnuah thukal zela pasal tha mang so ma thi dan mak an ti thu te chu pa khupa pa chuan a soita a bung somni pathum na atop le ta e